Awle, ka video chi hrang hrangah hian English lama kan hnufualna te, kan chak lohna te leh a English hman dan chi hrang hrang te sawi chhuakin kan tana tha tur ang thlan chhuah thin a ni a. He video ah hian thil pawimawh tak mai English thiamna kawnga rahbi pawimawh tak ngun takin kan en anga kan zir ho leh dawn a ni. English hi kan hnam tawng a ni lo a, kan theih tawk a kan zir a, kan kawm ngei hi a ngai tak zet a ni. A hmasa bera kan hriat tur pawimawh tak mai chu English hi Mizo tawng mila siam a ni lo a ni tih hi kan tawngah hian a milpui kan zawng zawk thin a ni. Chuan sap hnampui kan ti a, chutiang chiah chuan Mizote anga tawng han peh hel de de hi an nei ve lo a ni. Han thluai thlum a, Mizo ina tawng chi hrang hrang a turu a buru tih ang chi khatiang anga thluai thlumna te kha an nei ve lo a ni sap ho hian. Chutiang anga thluai thlum nei lo a Frank tlang tak Tin, an sawi pawp pawp mai thin. Chumi avang chuan kan Mizo tawng thluaithlumna anga leh translate hi learners te tan chuan zir loh phawt tur a ni. English duh tawka kan nal bel hunah chuan lo ti pawh ni ila a pawina a awm lo a ni. Mahse basic learner tan chuan min ti hnufualtu a ni thei a ni tih hriat a tha hle a ni. Chumi a nih si avang chuan sap tawng hi Mizo tawng mila siam a ni lo kan tih tawh kha. Chuvang chiah chuan word by word a translate tum chuan a harsatna chin a awm thin a ni. Chuan engtin nge kan tih tak ang? Kan thluak chhe te kha kan hman a ngai ta a ni. Hei hi i lo en chhin teh ang aw. Awle, hei hi i han en teh ang. Lo ah ka feh dawn. Umm. I rilru ah chuan lo ah ka feh dawn tih chuan i ngaihtuahna ah chuan enge feh tihna chu tiin English in i ngaihtuah nghal ngei ka ring a ni. Amarawh chu feh tih kha English dictionary ah te i zawn chuan a awm lo a ni. Chuvang chuan a angpui, a anpui kan thlan chhuah a ngai ta. I am going to the jhum maw lo ah ka feh dawn jhum lo cultivation jhum cultivation field te pawh an ti. I'm going to the jhum maw lo ah ka feh dawn chumi ni loh pawn I will go to the jhum maw I will go to the field lo ah ka feh dawn tihna a ni. Khitah khian feh tih aiah khian go tih khi kan hmang mai a ni. Khi khi hriat tur a ni. Chuan a pahnihna i va han muang chhawr chhawr ve, khitiang anga chhawr chhawr tih te khi sap ho hian an nei lo a, thu uarna a ni mai a ni. I va han muang chhawr chhawr ve tih chu English a kan dah dawn chuan you are very slow tih kha a ni. You are very slow, i va han muang chhawr chhawr ve. Kha kha chu a lettu rilru ina milpui a dah a ni thin. I va muang ve tihna ang a ni mai, you are very slow, i va muang chhawr chhawr ve tih ang khan. Hei hi han en leh ila, tei sek suh, vei sek suh maw an hau che, tei sek suh tah khan vei sek suh an ti a, ka tah khan tei, vei tih kha English a i zawna dictionary i keu ngial pawn a awm dawn lo, chuvang chuan a anpui i ngaihtuah leh ngai, tei i tei chuan i vei chuan i kal thin maw? Chuan stop going here and there maw, stop going, go, going maw, stop going here and there. Tei sek suh kha tah khan maw kal sek suh vei sek suh tihna a ni. Chuan a hnuai hi en leh ang, i chim awm lil lel mang e, umm i chim awm hle mai, i chim awm lil lel, lil lel Mizo hian tawng hi kan uar thin a, i chim awm lil lel mang e kan ti mai. Khatiang anga chim awm tih kha hriat kha a tawk, you are very nutty maw, nutty chu chim awm, i chim awm lil lel Mizo hi tawng uan hnam kan ni a. I va chim awm lil lel ve an tih khan i va chim awm, chim awm chuan na ti a ni a, lil lel tih kha i lo zawng leh hram a nih chuan kha khan a ti buai dawn che. Chuvang chuan khatiang lil lel tih te ah khan chuan very tih ang chi maw uarna thu kha belh mai tur a ni. You are very naughty aw i chim awm lutuk i chawm awm lil lel hle mai tihna kha a ni. Chiang turah ngai ang. Hei hi i han en chhin leh teh ang. Chaw kan chhum hian vawi eng zat nge a phit a ngaih maw chaw chhum hian vawi engzat nge a phit a ngaih tih kha i zawt duh ta a i ngaihtuahna ah chuan chaw chu buh rice kha a ni a enge phit tak kha i ngaihtuah leh ta a ni tunah pawh khan i ngaihtuah mek chaw phit chu enge tiin chu chu ngaihtuahna ah chuan enge phit tih kha dictionary a i zawng a i hmu lo phit tih khan a awm dawn lo chuvang chuan a anpui chu enge. How many whistles maw does it take to boil rice? Whistle kan tih chuan inkhelhna whistle an ham chi kha mi ri kha sawina a ni. Chu chu chaw chhumna whistle khatiang cooker phitah te pawh khan an hmang. How many whistle does it take to boil rice maw khatiang khan a hnuai en leh ila a va han hmelchhe per pur ve. Hmelchhe per pur tih ah chuan he is very ugly maw a va hmelchhe per pur ve. Very khan per pur nihna kha a luah ta a ni maw? A va hmelchhe ve, a va hmelchhe per pur ve kha kha chu i sawi dan a zir khan a danglam a, mahse English chuan he's very ugly tih kha a ni mai. Hei hi en ila open the door baby, open the door sweetheart tih hi Mizo tawngin translate han tum teh le. I ngaihtuahna lo lut ah chuan kei ngei pawh hian Bawihte kawngka han hawng teh, duh tak kawngka han hawng teh tiin kan let mai ang. Amaherawh chu kan miril an pu JF-a te chuan ka tuai duh lai khartung han sawn ta che tiin an dah daih mai ni. Kha kha he channel ina he video ina pho chu a tum tak chu hei hi ni ta a ni. English hi Mizo tawng mila siam chhuah a ni lo a, chutiang vek chuan English English a ang thei tur leh mawi thei tur ang ber kha Mizo tawnga a anpui ni thei si kan lak chhuah thiam kha a pawimawh em em a ni. Chumi ni tur chuan miril nih a ngai bawk a, ka tuai duh lai khartung han sawn ta che tih chu Bawihte kawngka hawng rawh tih nen khan a inang ta chiah a ni. Open the door sweetheart tih nen khan chuan a hnuai en leh ang. Sava a hram. Sava a hram. Hram tih hi English a en chuan i buai ang. Hmuh tur a awm dawn lo ni. Sava an hram chuan an zai, sap ho chuan sava a zai an ti mai thin. Chuvang chuan a bird is singing maw? Hram tih aiah khan singing hi sap Mizo in a hram kan tih English word a an a an Pui ber chu singing, cheering tih hi ni, a bird is singing, a bird is cheering. Chuvang chuan hram tih tak kha dictionary ah hmuh tur i neih loh avangin singing leh cheering kha i la ta a ni. Chuan a chiang thawkhat turah ngai ang aw. He video tan chuan kan lo duh tawk leh tawh ang. Amarawh chu he video kan zir tum tak kha a chiang turah ngai ila. Sap tawng hi Mizo tawng mila siam a ni lova, Sap tawng hi Mizo tawng mila a mawi hnai thei ang ber a lak chhuah kan tum thin zawk a ni. A la chhuak mawi hnai thiam thiam hi English thiam leh Mizo tawng thiam chu an ni mai. Amarawh chu learner i nih chuan khatiang anga tih mawi nghal kha a tum a ngai lo. Simple te te in mawl mang thei ang berin tha siin i ti thei a ni. Tuna kan rawn tar chhuah khan Going, go tih te kha maw feh, vei sek, tei sek tih nanah te kan lo hmang ta a, chuan hram, sava a hram tih te pawh kha singing, cheering tih ah te kan hmang leh ta a, khatiang te te khan sava hram pawh kha singing maw sava a zai tih ang chiin English Dictionary mila leh i tin chuan sava a zai tiin i dah mai ang. Amarawh chu English kan sawi leh kan sawi hnu Mizo tawng mila siam a nih si loh avang khan Mizo tawng ang thei tur ang bera English word kan lak chhuah thiam kha a pawimawh em em a ni. Chutiang tir chuan English word i hriat hnem a ngai a, nitina i practice ngun a ngai a ni. Words ni khatah panga tal thiam la chu chu hman tangkai tum thin ang che. I chak lohna laia ti chak lo tute chu i peih lohna kha a ni. Chuvang chuan engkim mai hi i beih ngat ngat chuan a hneh zo ngai lo ang che. Nang ai chak leh thil ti thei he khawvelah an awm chuang lo ve.